kan video masalama khan Susan Singh Rajput thina atu chui thiam te thlenchin kan tar lang nual to a medical lama mithiam rualten board meeting an nei masa photanga chumi nu September ni somnia final result kan thre theyang kan tiani kha khes kal zela medical lama mithiam te board meeting chuan thu chuaron siamin Professor Dr. Sudhir Kumar chuan kan thil boipui ang zongjong te chu CBI lama kan hlan zui thuai dona report omchinero van tlang hria talo puan zar ve arem ri lo amai ro chu heng report kan siam te hi ti dang lam thei lo le rin tlak takani he report hi CBI kuta thlen phot lo chuan SSR thi na hi mani in ti hlum nge midang kutuara thi ti ala hria thei lova he thutlung na puang tu tur chu keini ni lovin CBI te an ni keini chu SSR thi na chungchang postmortem ne na mumal taka report siam tu mai kan ni ti in AIIMS Dr. Thiam Rualte ai o at puang tu Professor Dr. Sudhir Kumar chuan media mi te ma soya Professor chuan do thei takin lo ngak ula final result puan nan ni khate mo or chawa om to ani a in hriat chak le ngai ven hi CBI ne na tang hian in hre zui thuayang ti in a soyani heti mek lai hian kiltina tanga beina tok ve mek Queen of Bollywood chung kwa atanga langsar taka SSR thlawang haungam om chun kan Ghana point beina tok chun zom ve zelin Rajya Sabha a meu soi chua aron ni vele ta BJP MLA ten an thloplat kan Ghana hi Rajya Sabha ani emo Lok Sabha ani emo thlop tu le thlop lo tu MLA engemaw zat anei ti kan threveka ama thlop tu then khat te point an thloplat thu an lo au chu apui ve mek bokani kan Ghana thlop ve mi alo tu te po an ngoi le thei bik lova Rajya Sabha a hial ama dem na an chak chuak vele ta Rajya Sabha a kan Ghana dem na ron chak chuak tu hi tu dang ni lovin Bollywood industry a ming langsar ber pol Amitabh Bachchan nupui Jaya Bachchan ani pi Jaya Bachchan chuan heti hian soin mi then khat te hian Bollywood industry atang hian ming an ron cher ve te a anu loka an ming cherna ber chu tuiluan koremo an tile da isi asiam lian tu ber industry chir thea mani cho thleng chir fo mai hi ke chuan ka pompui ve ngai don lo hetianga mani cho thleng chir ching mi then khatte Bollywood industry in ming than na le hausang na men lo pek te hian antong kam te mang film khur thin turin sarkar lai pui hian hril sela kadu he industry atang hian chiatam tak pe thin mi enge mozatan oma chuti chungchuan trul mi alova zar buai reng thowan ni a ramin van doina to reng in rang taka keron pen chuaka tranpui na ron hlan thin tu chu Bollywood industry a mi chal lang tak tak te an ni sarkar lai pui hian he industry hi ven himna pe sela kadu ti in Rajya Sabha a hian aron soi chuaka he atong kam tak hi chu Bachchan chung kwa wanga ti lo theilo Bollywood mai ni lo khovel huap ang po mi te hriat lo em Amitabh Bachchan nupui aron tong chua meu chuan Bollywood industry po achak ning dota ti theya SSR thlawang haungam mangan om meu lo lain Jaya Bachchan ero in Bollywood chung kwa atangin thlop tu anga zui hle Rajya Sabha a Jaya Bachchan thu soi hi Bollywood actress lar tak pakhat Urmila Matondkar po in NDTV kaltlangin alo tui ni ve zeu mani mase ati fuchi alo ni inalang Urmila chuan kan Ghana chunga thil thleng te hi poikati pui tak zet ati tu te po kadem hle mase makati mai pakhat chu enga tinge a chanchin ringot hi media lian tak tak te hian an buai puya an tarlan reng bik mit khap kar dan lekleka kan hmu'a anu loka chu tiang bok chu kan hmule a chuti chuana soi ti te TV channel lian tak tak te na chungchang debate an lo nei pui ve thul hetiang lo hi thil dang beng war thlak tak tak kan ram chung nge thleng thil dang te po ti lan tur tam ve te lul nen UI plus security pe kan ni te kha kan Ghana hian khoya tanga anei nge a helo em ni kan sum the kho ma tanga anei mai ani kha actress pakhatin kan text pek te kha lo mang dai si a dik tak chuan alung oi thlang mi hleinem lo lung oi lo ve ngotin text ka peto mi alowang kan ti theyem ni nai lo ve text chu kan pek nge anga ya lom chu wangin mi puite po hian kan ngai sak zong hi thlang film khurang u kan text pek te hi amang lo tur pui nan man pha ti in alo tu ni ve a he thu hi kan Ghana chun Times Now ANI le media sang te kaltlanga changlet ve le ngalin Urmila be sei phak ba ka tong kam na ron mangin kan Ghana chuan Urmila Khan NDTV a interview nei chung zong khan ka har san na to te min nui so ani bere
ticket nei theina na BJP party te tilom tum ang hrim te khan mi a chua ticket mai te katan nei har savak leinem kanun na thap emo karoti chiat sakran pa kher kha ka ngai lo urmila te chu soft porn star mai alom lem chan thiamani ti point tu main kan thra hleinem ve khang lang chuan ticket te chu tu point an nei thei vekalom duni ila nang point ticket nei thei ni chuan engange ka nei thei lo bik te lulang ni ti in urmila maton kar hi na fek fokina changlet ve ngalani Bollywood actor Larber Paula Soy Amitabh Bachchan nu pui aron tong chua tak nu hian kan Ghana hian Bollywood atangin beitu a dei chhota deuh mol mai ni in alanga Bollywood mi chal lang an ron tong chua ma a trik po tingam lo khan thlawang hautu an han nei dek ka ke beremo an ron tile si hian kan Ghana huai senjia tilangin malbeya tu mai nan ngam lo ni berina lang hetia Vijaya Bachchan in Rajya Sabha a meu mimal ming mer chuang si lova aron soita ka wang hian he thu thar ngai vena lo hre ve chin chuan makan ti in Vijaya hian thu dik zik pluak hreloin thilaron soi ve mai ani an ti a ani na dik tak zo ka chuan apasal fanau te eibel berani awangin Bollywood industry hi aron chan ve ni angai tam tak an omani aming ron soi lang lo ma se aron soi chan chu chiang takin kan hrevek tho ome Bollywood star rual an tong ngam mang lo laya Bachchan chungku atanga hetiang aron ri chuak ta hi tam tak loma atla a tam takero in Bachchan chungku an dema an soi sel ngala an ina po ven himna an uluk pha ngal viawa an kot tual vela po police an thahnem thin hle ani thuthar kan han buat sai lai hian entirnan video kan edit lai emo video kan upload mek lai ang te hian thuthar dang kan thuthar upload mek ne na in mil tak te hi alo om vele man thina heng te hi kan upload mek lai alo om te ani ve thina wangin kan thuthar tarlan te po hi in kalve changa om mai theye ngai thatu te lamin ngai thak dan min lo thiam sak ula thuthar om ang te nen kan in mule thuai don nia